Dartei Ramlo channel ah kan lo lawm a che. Like, comment, share leh subscribe kha min lo tihsak ve ta che. Ka thenawm pa thuruk, ziaktu Vanlalpeki Fan Ai. Thingtlang khaw pakhat atangin Aizawl khawpuiah mi pheikhawk dawr lian ve tak mai nghahhlawh turin ka chhuk thla ve rawi a. Mi lehkha zir sang ka nih lem lo avang leh lehkha zir hi ka chem kalna lam a nih bawk lo avangin zirna ka chawlhsan hma hle a, hnathawh ka thlang ta zawk a ni ber ang chu. Aizawl veng pakhat tlem a dai fem deuhah hian in mal din chhungkaw hnih luah theih tura pindan hnih an siam ni siah hian a kaw lehlam zawk chu luah lut ve in tunah hian thla khat em pawh ka la khawsa lo a ni. Tin, ka inluah lehlam zawk chu pa upa lam pakhat hian luah ve thungin ani chu kei aia lo awm hmasa daih tawh kha a ni a. A tangnel tawh viau pawhin ka ring. A hming pawh Lalram nghak a niin pa nghak kan ti mai thin a, ka pa te rual daih tur hi a ni ve tawh hrim hrim bawk. A sawi dan chuan Kulikawn lamah sawn sam mehna dawr neiin chu chu a sum lak luhna ber pawh a nih hmel. Han let leh lawk ila, kan awmna hmun hi a fian rial tih dawnah thenawmte chu nei ve tho si. Mahse, thenawm inkar hlat tak taka awm hi kan ni hlawm a, a reh thin viau. Ka dawr nghahna hmun pan tur ringawt pawhin bus stand awmna pawh pan vang vang tham a la ni a. Mahse le, vanneih thlak taka ka pa in scooty min leisak ve chinah erawh chet vel a awlsam phah ta phian mai. Tin, he in hi in dang tha zawk ka hmuh hma chu ti a luah lut ve mai kha ka ni a, ka awmna la rei lo mah se ka tlangnel ve tan tawh phian mai. Kimte, i chenna in pawh rawn hmuhpui che ka duh viau nain i awmna lai vel i sawi kha a va hla tham reuh lutuk a, haw leh dan tur mawlh hi ni ka huphurh thin. Dawra ka thawhpui leh ka thian lo ni ta. Tlan eng i chuan rawn ti bal rawn ti bal balin a hmel ka va en a, ka nui ta ringawt. Dik tak chuan ka chehna hmun hi hla tham deuh lo se zawng. Ani hi chu a hun awl apiang deuh thaw a rawn leng lut duh tur chi kha niin ka hria a. Nitin deuh thaw hian rawn kal a chak zia thu pawh hi a sawi ve fo mai. Aw, i haw lo anga, chaw te eiin zan i riak nghal mai dawn alawm. Emaw ka thlah mai che anga, scooty pawh awm tho a, ka tih erawh chuan reh em chu tih chi a tih loh bakah thlah teh reng pawh ni ila ka haw lehna tur kha min ngaihtuah pui ve leh tho si a. Haw viau angin lang mah se keini pahnih tan erawh buaina tham tak chu a ni lawi si. Dawr hi kan hawng rei thin a, in ka thlen ve meuh hi chuan khua pawh lo thim chulh tawh zel. Hemi zan pawh hian dar ruk rik dawnah in ka thleng chauh a, thenawmpa inzawn ka thlen lai hian ani chu a lo reh thiap a, a thim deuh khap bawk niin ka hria. A la haw bik lo ni turah ka ngai ve mai. Ka inah chuan lut thuaiin ka intihfai chhung a lo hmin hman turin dal ka chhum hang leh te te phawt a, ka inbual san ta a ni. Chutia zai rat rat pah a ka lo inbual sur sur lai chuan thenawmpa inchhung atanga thawm ri deuh thuai thuai lo chhuak chu ka hre ta mai a. Ka zai lai tawp chawt khawpin thawm chu ka ngaithla chiang a, a reh zui leh daih lawi si. Panghaka chu a lo haw tawh em ni le ti dawn ila, a kawngka hawng thawm tak ngial pawh kha ka hre hmasa bawk si lo. Kan in hi thingphel hmanga dai dan mai mai kha a nih avangin thawm chhe te pawh ni se inhriat pawlh hi inhriat pawh hi a awlsam em em a. Tin, khatiang khawpa lian thawm han siam tur chi ui emaw zawh te tih vel pawh a vulh awm ka hre bawk si lo, mak ka ti ruh ang reng hle. Panghak! Ka inbual zawh hnuin ring ang reng tak chuan ka han ko ta lauh lauh a, mahse min chhangtu reng reng an awm lo thung. A la haw ve lo a nih dawn hi ti rilru neuh neuhin chaw ka chhuang leh a, a hma lawka ka thawm hriat kha chu ngaihtuah chhuah nachang pawh ka hre leh tawh lo zawk. Ngaihṭha tak hian ka awm zui leh mai a, phone te khawihin ka zai pah rut rut reng a, kar lovah zanriah ei pawh ka hman ta mai e. Chutia zanriah ei tuma ka lo inpuahchah vel lai tak chuan thenawmpa thawm hriain a fai fuk rut rut ri te pawh ka hre ve ta. Rei loah ka hming ngei chuan min rawn ko ta chiah bawk a. Hei hi kan tlai tin tih dan kha a ni ve reng reng a ni. Zan en chu i va haw tlai em pa nghak. Nia mawle, ka hna ka lak loh deuh atin ni, chawi ei tawh em? Ei ka lo tum che a, rawn kil ve nghal ta mai che, ka tih chuan nui ri deuh hak hakin, E, ka la ṭam che lo e, tui deuh khan han ei tawh. Hei, ka tlai a leh ka tlai a leiah zan in chu chawhmeh han suah hman che pawhin ka khawsa ta lo a nih hi, a zia lo mang e aw, a rawn ti leh bul bul a. Kei erawh ka lo kiai sak ringawt. Zan dangah chuan ka haw khalh ngai meuh lo avang hian chawhmeh pakhat tal min rawn suah ziah thin a, a nuam tih zawng tak pawh niin ka hria. Tichuan pawi ka tih loh thu a chhanna ka pek leh hnuin chaw ka ei zui a, ka puar em em mai leh nghal. Zanriah ka ei kham awm vel atang hian panghaka chu a thawm a reh leh daih tawh thin a, a chaw ei tur thawm emaw a che vel hrim hrim thawm riva pawh hi hriat tur a awm vak tawh ngai lo. Engemaw chang chuan kei pawh hian mak ka ti ru ve viau thin a, mahse a reh em mai tiin han bia ila, mi chu a rawn chhang let rang thei fu thung. Hriatthiam harsa thin tak pawh ni awm e. Tin, amah hrim hrim hi pa tawng duh tak kha a ni hran pa lova, a kawm nuam tawk lek a tawng duh ve pangngai niin ka tana awm hrehawm tur leh nuam lo thei tur tawngkam han phuh chhuah emaw chet zia pawh ni se engmah hi han tih lan a nei ngai hauh lo. Amah hi ka sawi tawh ang khan ka pa te rual daih tur a ni bawk a, a nungchang vang hian kei chuan ka lo ngaina ru ve in ka pa ang deuhah ka chan a, ka duhsak ve em em bawk. Han sawi kai ta zel ila, ama sawi dan chuan lunglei lam mi niin thingtlang khua atanga lo kal ve tho a ni bawk a, a nupui fanau te hian motor accident avangin a ruala an boral san tawh thu a sawi ve kauh kauh thin a, ka lo lainat ve thei khawp mai. Tichuan an khawhlui a nupui fanau te nena an khawsakna thin hmunah chuan awm pawh awm zui ngam tawh loin leh an sul hnu hmuh fo mai te pawh a hrehawm a tih thin avangin tihian Aizawlah eizawnna lumeh atanga bul tan tha leh turin a rawn pem lut a rawn pem lut ve ta rawih mai hi a ni awm a. A ruk taka ka thinlung a khawih ve em avangin a khat tawkin chawhmeh leh eng ih lo a mamawh tur ang nia ka rin. Man to si lo te chu ka hawnsak ve fo bawk. A thenawmah hian ka awmna thla khat em pawh la tling lo mahse ka mi ngainat zawng tak a lo nih ve avangin kan inpawh nghalin kan inngaina hma hle. Ani pawh hian a fanu ang chiahin min enin ka hria. A thlamuan phah hmel ve viau mai. Zan dar kua a lo ri chho a, panghaka pawh a muhil leh tawh a ni ngei ang, a reh tha tawh ang reng viau. Mahse a reh viau e ka tih lai chuan thawm ka hre leh ta tlat. Nui ri kur kur thawm ngei chu. Dariat leh a chan ve khan a ni panghaka khan a mut tawh dawn thu min hrilh a ni si a. Mahse tuna nui thawm hi a chenna inchhung ngei atanga lo chhuak leh a lo chhuak leh bawk si. Mak ka tih deuh hlek avang chuan ngaihṭha vak lo hian ka va ko leh ta ngawt. Mahse min chhang si lo hian a nui kur kur reng thung a. A phone biain a thiante emaw a chhungte a be ve pawh a ni mahna han tih dawn pawhin a tawng lai reng ka hre si lo. A mak pawh ka ti hle. Mahse ngaihṭha vak loa thawm ka ngaihthlak hnu darkar chanve teh meuh a ral ang tihah chuan thawm danglam engmah hriat zui tur awm ta lo hian a reh ta duk a. Tichuan kei pawh ngaihṭha fahran lovin mutthilh tum chuan ka inlet zui thak a, hriat loh karin ka lo muhil ve ta mai bawk. Khua a lo var a, thenawmpa thawm pawh ka hre ve leh tawh. A khuh khak khak reng a, hritlang a kai ta emaw ka ti hman. Zialzumi kha a ni ve hrim hrim a, a nih dan tur ve rengah ka ngai leh mai. Panghak, nizan kha phone i hmang nge ni? I meng rei riauin ka hria, ka tih lai chuan a khuh chu tawp zuiin a thawm pawh reh ta hmiah. Mahse, min chhang tawh dawn lo emaw ka tih hnuah rawn tawng chhuak lehin ka phu zuk thei nghe nghe. Zanriah eikham hnu dariat velah khan ka mu zui daih a, chu bakah ka phone hi a chhia a, a khawhar thlak thin khawp mai a rawn tih takah chuan ka ding deuh chawt a, mak ka ti ngei mai. Zanah khan a nui kur kur ri kha ka hre chiang hle si a, a mak tih bak han sawi vak dan tur ka hre ta lo a ni ber mai. Dawr ka thlen hnuah pawh zan hmasa lama ka thawm hriat ringawt chuan ka rilru luahin ka awm a nuam thei der lo mai a. Chu ka inluahah chuan thil mak danglam a thleng ta nge? Tun hma atanga lo thleng daih tawh zawk thin tih te thleng mai mai chuan ka ngaihtuah ta a. Chu erawh thil ni turin ka ngai ngam bik chiah si lo. Thla khat em pawh la cheng ve lo mah ila thla chan ve chuang lo khawsa ve tawh ka nihna ah engemaw thawm mak leh danglam pawh ka hre ngai si lo. Rilru chu a kal thui ve duh khawp mai. Mahse le, eng em a ni lo turah ngai phawt ang tiin ka inhnem leh ta zawk a, awm a nuam zui ta deuh. Hna ban hnua ka han haw leh te pawh chu tlemin tim deuhna hi ka nei ve bawk nen, pangha ka la a lo la inkalh ṭhiap bawk si. Khua a thim ruai tawh a, a nuam lo duh ve reng. Mahse vanneih thlak tak hian kan ṭhenawm hnai ve ber a awm. Pi Tluangte i chawhmeh zuar chu a rawn chawl kawi ta hlauh mai. Tlemin awm a nuam ve ta deuh a, a lo tawng duh vei phian bawk nen khawhar chu hnem ve tak a ni. Kimte, i thenawmpa zin hi a lo la haw miah lo em ni? a rawn tih chuan ka hawi phawk hman viau. Ni e, a tir a sawi awm tak kha ka lo sawi hmai a ni. Panghaka hi helaia chawlhkar khat leh tlem ka awm hnu lawk khan an khaw lamah an in leh lo vel han tlawh pahin tiin a zin kha a ni a. Mahse chawlhkar khat em pawh thang lo tihah lo let leh in ti hian a la awm zui char char a ni si a. Chutih rualin anni ho hi chuan lo hre ve kher lo mahse awm ka ti tho. Kan inthenawm dan hi a hnai vai hran lo em a tin ni. Chawlhkar khat awr a va thang tihah a lo let leh daih alawm ka tih chuan Pitluangte i pawh lo nui ve in a tho zui ta chaih chaih a. A chawhmeh phurna em chu chawl kangin Aw, a nih chu mawle, kan lo hre tawh reng reng hleinem. Khawnge, khua a tlai tawh si a, kan phei phawt ange. Chaw i tui mut tui le, ti leh sawk sawkin min chhuahchhan zui ta a. Eng pawh ni se pangha ka khawlai chhuak te hi an lo hmu ve thin lo em ni aw ka ti rilru neuh neuh. Mak thin khawp mai. Pangha ka siam kep pah ti tiin ka rawtuai bai chu ka duham ang reng hle a, ka siam uluk viau bawk. Mahse zan dar sarih a rik tawh pawh chuan thenawmpa thawm chu a la reh hmiah mai a. A laklawh nia nge tiin chaw chu ka eisan leh a. Ka inseng fel a, ka thut hman ve meuh chuan Dariat a lo ri thuak tawh. Chutah pawh thenawmpa thawm ri va reng reng hriat tur a la awm lo cheu nia. Chanchin ngaihvena han zawt vel tur pawhin a phone chhiat thu kha a sawi si a, a buaithlak hle a ni. Mahse, patling a ni ve a, a thian leh chhungkhat laina hnai te bulah zanriah te chu a ei ve daih thei tho alawm te ka ti leh hnuhnawh a, amaherawh chu ka awm a nuam thei chuang reng reng lo. Kan awmna fal ve deuh bawk nen hian khua a har duhin a nuam lo ve pah reng. Tichuan awm nawm nan leh chhuan lamah tiin ka bialpa ve kan khua a mi Rinnunga chu ka han call ta ngawt a. Rinnunga nen hian kum hnih chuang inzui ve tawhin kan la nghet tha ang reng phian a. Karah buaina neuh neuh te chu awm ve thin mahsela kan ching fel leh zung zung mai thin. Ka hmangaih ang chiah hian ani pawhin min hmangaih ve tih ka chiang a. Ka nat chang pawhin hrehawm a lo ti a, chutiang chiah chuan kei pawh ka ni ve tho. Hetia Aizawla ka han awm san daih pawh hi a tirah chuan a rem ti lo hlein ka hria. Mahse a ti lang teh chiam hran lo a, mi rilru puitling tak a nih vang hian a ngaihdan ni lo deuh thil thlengah pawh engmah a ti lang ve chiam ngai lo. Min dawm thiamin ka duhdan a zah thiam em em a, hengte hian amah ka duhna a ti zual thin te pawh kan ti thei ang chu. Zan mut a harsat thin tih takah dar 11 velah chuan earphone vawiin YouTube channel chu ka thlir kual velh mai mai a. Mahse, dar 12 a rawn rik meuh chuan mut chhuakin min rawn zem tan ve a, ka ham ta bai bai. Ka earphone hlipa mutthilh mai ka han tum chu thawm bawk ka hre leh ta. Eng dang a ni lo, patling aw thum chher chur, tawng bul bul thawm ngei niin ka hria. Ka hawi phawk nghal hru a, ka khur ru der der mai le. Tu tawng ri nge, eng thu nge a sawi tih te chu hre hauh lo mah ila. Thenawm pangha ka inchhung atang ngeia thawm lo chhuak niin ka hria. Mak pawh ka ti viau. Sana ka han bih vat a, zanlai dar 12 a lo pel vu vu tawh bawk si. Tun ang hunah hian thenawmpa chu a lo haw ve chauh tihna nge ni ang a, mi biak a nei zawk ni ang. Mahse, mi biak chu lo nei ta pawh ni se, a lehlam tawng ri hriat tur awm miah si lo lai chuan min ti buai a ni. Ngawi reng hian a phun bul bul ri chu ka ngaithla ta reng a, thusawi pakhat mah ka hre thei chuang lo. Heti khawp a inhnaih si, engtin nge a thusawi pakhat tal pawh chu a hriat chian theih loh tih hi ngaihtuah tham tak a ni. Ka tirilah min thamin ka hlau ru ta kher mai. Ngam leh ngam lo hian ka khum bul mai a tukverh chu thuawm dim takin ka han hawng a, a in lam chu ka va thlek chuan ka va dak chhuak a, a tukverh lah chu a lo inhawng huai mai. A parda zar pan tak mai pawh chu a lo inchhem phe hlap hlap thin a, amah lah a la phun bul bul reng mai si nen ka rap tawh viau mai. Mahse, ring lo lutuk a ka han koh tak, ring lutuk lo a ka han koh takah chuan thawm pawh chu zeh reh zui leh hmeh in thereng vuak thak ang hlauh a ni ta mai. Chutiang a nih tak si ah chuan kei pawhin au zui tawh bik loin mutthilh san ka tum ta a. Tin pangha ka kha a tawngvai ni turah ka puh thlu ka puh thlu hmiah bawk. Tichuan ngaihti tha chawp chung leh harsa ti fe chung chuan ka lo muhil ve leh ta a ni. Khawvar hnuah pangha ka chu thil awmzia te sawiin ka han zawt zui a, mahse a bo hmel ang reng khawp mai. Kei ai mahin ka zawhna te kha a lo hriat thiam loh hmel zawk a, a awki atang ngawt pawh chuan a bang bo tih a hriat theih. Thil inzawh chi a ni em tih hre lo mah ila, zan lama a haw harh em em na chhan te ka han zawh leh erawh chuan ka lo rin lawk ang chiahin a thiante nen zanriah an kil ho thu leh an inhmuhkhawm thu chu min hrilh ve ta a ni. Eng pawh ni se, keimah hian ngaihṭhat lohna tur ka zawng ve hrim hrim nge ni a, ngaihṭhat lohna tur thil hi a awm zawk tih pawh ka hre ta nuaih lo ve. Ka thil chhiat ang ang te ka chhungte hnena kha an thlen ve nak chuan insawn chhuak mai tur leh inluah tur dang remchang ka hriat loh pawha chhungte leh midang bel zawk mai turin min rawn ti ta chul a. An ngaihdanah chuan thil awm loh em em pawh niin ka hre hran lo. Nula ve mai ka la ni a, chutah Aizawl veng dai fem takah inluah vein thawm mak tak tak te ka la hre thin zui. Chu mai pawh la ni lo, thenawm hnai ber atan patling thankin tawh parul leh nghal ka la nei leh nghal zel a. Hei hi an hriat hlim pawh khan tute mahin min min duhpui bik lo hle a. Mahse, amah panghaka hi thenawm hnai vai deuh ten a sual loh thu leh pa tha tak a nih thu te, chutianga hmeichhe chunga han che mawi lo duh tur chi a nih loh zia thlengin an sawi nual a. Chumi a nih avang chuan keini lam pawh kan ngaih tha chawp ve leh ta chauh zawk kha a ni. Tlai khat erawh chu in ka thleng khalh lo ve hlauh mai. Inchhung ka lut tih a hriat rualin a zai rut rut thawm kha a reh hmak a, a che vel thawm pawh hriat tur a awm lo nghal. Mahse, chutiangin kei chuan ka ngai thu takin ka va ngaihtuah zui em em hran lo thung. Room chhete ka nei ve ah chuan lut zuiin ka inthlak a. Ka room hi puan pan te Puan pante zar hliah mai chauh a ni a, ka inchhung thil te pawh a hmuh tlang theih riai ruai bawk. Chutia ka inthlak room atang ka chhuak leh chiah chu ka kawngka zawnah tak panga ka kha ngawi reng leh rum em em a meng chung hian a lo ding run a, chiang zet hian min lo la enkur zui. Ka phu zuang dur a, ka sa nghal pup pup thei. Mahse amah panga ka ni tih ka hriat leh mai avang chuan ka thaw deuh huai phawt a. Ui, Lalpa nghak, min va han ti phu nasa em em ve, ka tih chuan ngawi rengin a rawn lut a. A kuta a ken plate chu dawhkanah dah leh maiin ngawi reng bawk chuan a chhuak leh ta ringawt. A awmdan danglam tal tuk chu hrilhhai zetin ka lo thlir reng ringawt a, sawi tur reng reng hi ka hre lo. Khua a rawn thim zui a, a inchhungah chuan thawm nei reng mah se min biak a tum ta hauh lo nia. Ka va biak ve lahin min chhan chu sawi loh, ka biakna te kha hria ang pawhin a awm leh der lo mai a. Thawm erawh a nei chhunzawm reng tho. Hriatthiam harsa ka ti hle mai. Tin, hetih lai vek hian hlauh lamah pawh kal loin mak tih lamah a kal zawk mah mah bawk. Zan mut hnu thleng pawhin thenawmpa chu a la ri ve rak rak reng a, ka be zui lem lo thung. Hemi zan hian kei thung chu ka meng hlei thei der lo mai a, a zawna zan tam ka lo tlaivar titih thin vang pawh a ni ngei ang. Dar sawm velah mut chhuakin min rawn zem chiai chiaiin ka muhil ta niin ka hria. Chutia ka mutui lai chu kut ni awm tak hian ka malah min rawn kheuh zeuh ang hian ka hre ta tlat pek a, ka harh zawk mai. Thinphu dup dupin ka hawi zui ruai a, mahse eng thil mah ka hmu zui leh ta chuang lo. Eng thil mah hmuh leh hriat zui tur awm ta lo chu ka taksa chak loh vangah puh thluhin mutthilh leh mai ka han tum a. Mahse, ka hnung zangah hian chiang takin a rawn kheuh leh ta zeuh mai le. Phu dawrh chung hian min rawn kheuhna lam hawiin ka inlet vat a. Khai, ka khum bul maiah chuan mihring ruang am ni awm tak ding chunga min rawn bih kur tu hi ka va hmu ta a nih kha. Mutnaah hian dim light ka chhit thin avangin tunge a nih a, eng hmel pawh nge tih erawh chu chiang takin ka hmu thei lo thung. Hlau lutuka tho chhuakin bangkil lamah ka tawlh lut nghal rawk rawk bawk. Chutih lai te pawh chuan che miah lo hian ani chu a la ding reng a, min la thlir reng ni maiin ka hria. Tunge nih eng thil ngei duh a, khur hlak hlak pah a ka tih lai pawh chuan a che ei lo nia. Dik taka sawi chuan ka khum bul ding reng hi mihring niin min rawk emaw keimah min tihnat tum misual ni turah ka ngai a. Khatia tawngkam ka nei leh thawm ka chhuah tawh ber te chuan min kalsan mai lo a nih pawhin min rawn bawh nghal rawng rawng kha ka ring zawk. Mahse a che miah lo tlat. A nih chuan he mi hi rilru lama mi pangngai pha chiah lo tihna em ni ang? Hriatthiam a har mang e. Kimte eng thil nge ni ta? rawn ti tu avang chuan ka phut belh leh zawk a. Mahse thenawm pa aw a ni tih ka hriat leh hnuah erawh tha huai chung hian tukverh chu ka hawng zau zui rawk rawk a. Tukverh chu ka hawng zui ta rawk rawk a. Chutia tukverh ka hawng ka va hawi let leh chuan kha mihring ni awm tak ruang am kha hmuh tur a lo awm ta hauh lo mai. Ka va hawi let leh chuan kha mihring ni awm tak ruang am kha hmuh tur a lo awm ta hauh lo mai a, ka hawi hai ang reng hle. Tin panga ka min biakna pawh kha chhan let mai nachang ka hre tawh hek lo. Ka inchhung khawi laiah emaw a lo biru reng em tih chu hriat chu ka tih mak mawh a nih angin hreh tak leh thawm dim thei ang ber chuan khum atang chuan ka tawlh thla ta zal zal a. Room parda ka zarna bul maia switch chu on lehin eng hnuaiah chuan hrilhhai tak hian ka hawi zui ta vual vual a. Eng thil mah hmuh ka nei lo bawk. Ka in hi a zau lem lo a, chutianga han bih ruk kual theihna tur room dang lah awm hek lo. Mahse ngaihtuah leh inhuaisen ka chhuah a, bathroom lam chu chemte nen ka pan phei ta a, chutah pawh chuan tu mihring mah an awm lo va, han luh ruk theihna tur zawh te leng tak ngial pawh a awm bawk si lo. Ka kawngka pui ni se a inkhar tha thlap a, thil mak tak a ni tih loh rual a ni lo. Tin, panghaka pawh kha ka chhan let tak mai loh avang a ni ngei ang, a thawm a reh zui leh daih a, a muhil leh tawh pawh a ni maithei. Tichuan, engmah han hmuh zui tur nei tawh hek lo. Hreh zet leh ṭiru zet chung chuan khumah ka lawn leh ta a. Mut theih loh chhuan lamah tiin Rinnungah ka han call harh ta ngawt. Varṭian thlenga inbiain eng thil danglam mah ka hmu zui leh ta lo bawk a, ka hahdam ta deuh. Mutmu tuah tha lo tih takah dawrah pawh ka zawi nileng thak hi a ni mai a, hmai a uang thei lo hle. Chutih mek laiin in lama haw leh pawh chu ka hreh tawh na ngiang mai a. Mahse nula a pawmpa mahni ina han haw ngam loh ngawt mai kha thil zahthlakah ka ngai ve tum hrang bawk nen ka thiante bulah pawh chuan ka sawi chhuak duh lem lo a. Ka thiannu tlan eng chuan zanriak nghal turin min zui haw thei dawn bawk a, a va lawmawm tak. Sunday inkhawm te i duh dawn lo em ni? tih a ka zawhna chu tlan eng chuan, Ka chak hran lo ve, Kohhran huang chhunga ka tei luh lohna chin hi a rei ve tawh khawp mai. Dik tak chuan KTP ah te pawh han active ve chu chak thin mah ila e. Hruaitute ho hian min ti phur zo thlawt lo a ni. An inkawm khawm ang let let a, an kal hrang ang pet pet a. Duh hun hunah min hmelhriat loh kal pelh ang nguk nguk bawk a. Ka thei ve lo, ti hmarh hmarhin kei erawh chu ka lo nui vur vur thung. Chutiang te chu ngai pawimawh duh mah ta che. An ni mihring ve mai mai vanga Pathian fak tur leh inhmang tur i ni lo tih kha hre reng zawk la, kan ti leh chu a hma aia ring leh pawr zawk hian a dik alawm, mahse e thiannu, Mihring khawvelah kan la cheng miau si a, mihring ang zawng hian a in en loh theih thin si lo a nih hi, a rawn ti leh nghek. Dik pawh ka lo ti ve viau tho mai. A sawi ang khan mite ber leh hnuaihnung ber fate pawh in a bikin KTP ah te han inhman ve hi a ruk tak chuan an chakin an duh ve reng. Mahse, Pathian mithlan pawh ni lo. Mihring in hruaitu kan thlan chhuah te hian engati nge member hnuhhnaih aia dahhlat hi kan thiam em em zawk aw ka ti ve thin. Nihna chhe te leh tih tur in bituk sak ngawt hi thil tha tia in ngai lo hram se. Thian anga kawm ngeih tum leh tih tlangnel dan hram zawn te hi kan tih tur niin ka hre ve tlat. Ruihhlo ruihhlo ngai te ah chauh ni lo. Mi pangngai tak tak kan tih te zingah ngei pawh hian Thalai pawl active peih lo pawn lam a sual rawngbâwl tura vak chhuak ta kan tam phah hle nih hi. An chenna hmuna va kal chilh a, va tawngtai sak leh ringawt hian eng kawng ro nge a sut le inzawt teh u. Tin, hruaitute kan intihkhawm let let a, thlei bik leh en hran bik, hlauhtlawn bik chena kan la neih chhung chuan thalai lo awm leh zel turte chen hian thalai pawl a inhmang hreh hi kan la pung tual tual ang a. Kan kiam zel ang tih pawh ka sawi ngam chak. Mihring atang hi chuan kan intehtling ngai dawn lo va. Chuvang chuan piantharna chang tak tak hruaitu kan thlang chhuak thei lo a nih pawhin mi retheite hma ngaia ngaihsaktu leh dawm kang duhtu thlei bik nei ve ngai lo. Mihring mi tha tal hi chu i thlang chhuak thiam ve hram teh ang u. Khawthim rual deuh tawh hian ka chenna hmun chu kan thleng ve thei ta hram a, thenawmpa pawh a lo haw leh der tawh mai. Kan thawm a hriat rualin a rawn au nghal chil chul a, chawhmeh min siam kep thu te pawh a sawi luam. Kei ka lo nuih nuih kar kar laiin ka thiannu erawh chu chair ah thu chungin ṭit hmel zet hian a lo hawi kual hruk hruk thung a. Mak tih hmel takin min en leh vung vung ṭhin bawk. Tin, ani hi zan lama ka thil tawn leh thawm hriat te kha vawi khat mah ka la hrilh ve ngai lo a ni a. Chutia engamaah hma a a han awm ringawt mai pawh chu mak ka lo ti viau pek. Mahse, ka awmna hi sawi fo tawh ang khan a fal ve riau a. Mi huaisen vak lo tan phei chuan nuam han tih tur em em hun kha a ni lo ve bawk a ni. Thenawm pai tih chu kum engzat bur vel nge ni ang? Zawi ser sawr taka a rawn tih takah chuan kei lah in uang thuang deuh reuh a lo chhang liam ve puatin i fin tehlul nen a awphawi tang te khan hriatthiam ve thei ruak i hrethiam ve thei ruak lo em ni? ka lo ti duh chauh a. Engmah ka hrethiam thei lo ti hmukin a hmel lah chu a lu thu tak ngel ngawl viau lehnghal. Inbual harh tura ka tih hnuin bathroom ah lut zui a, a che reng reng chu a thi tlat ni maiin ka hria, a ngaihna tak pawh ka hre bik ta lo ve. Rawngbâwl kan ṭan zui mawlh mawlh a, panghaka pawh faifuk hlarh hlarh chung hian a ri ve khut khut reng mai. Chutia titi pah chung zela chawhmeh kan siam mawlh mawlh lai chuan panghaka inchhung aṭang ngeiin thil ri bur hi kan hre leh ta a. Ka hriat dan berah chuan na taka chhuata tlu dup thawm hi ni berin ka hria. Tlan eng nen chuan inmelh nghah hrek hrekin kan mitmeng atang pawh chuan kan hlauthawng hle tih chu a hriat theih. Kei chuan panghaka chu au zui nghal chulin a that leh that loh ka han zawt zui a. Min chhang lo hian a reh leh ta vung vung mai. Thawm chu a reh rei tak deuh avangin tlan eng ngaihṭha lo pawh chuan phun ser ser pah hian eng nge thil awmzia va ngaihven chhin teh a rawn tih tak avang chuan ka ṭhutna thawhsana kal mai ka han tum a. Mahse chutih lai tak chuan lehlam aṭangin panga ka aw ngei chu kan hre leh ta. Chu sazu phiangsen chu le ti bul bulin a rawn nui chhuak ta huk huk a, kei chu ka lo thaw zui huai thei. Mut hmunah chuan phone khawih pahin thil chi hrang hrang kan sawi kual leh duah a, zan a rei ta deuh maw tihah kan muhil dun ve ta hram. Hemi zan hi chuan van neih thlak takin engthawm mah kan hre lo a, hmuh lah kan nei hek lo, ka lawm viau nghe nghe. Tin, ka thiannu tlan eng emawlh hian a hre ve ang tih kha ka hlauh ber a ni a. Han hre ve na se zawng keimah min hmuh dan thleng khan a danglam dawr thei tlat. Mahse zing ka han chang harh ve meuh chuan ani chu a lo tho chhuak daih tawh a, ni pawh a lo tlang sang fu tawh. Room ka chhuahsan rual chiah chuan pawn atang hian a rawn au lut ve lawng lawng a, phak zetin ka lo melh reng ringawt. I thenawmpa chu zing zingah khawnge len bo thin a, chawlhni ah leh nghal a rawn tih chuan ka lo bang bo deuh. Chawlhni tuk dangah chuan thawm a nei ziah si a, awmzia ka hre ta hauh lo mai. Ka va hre mai bik lo ve, tuk dangah te chuan a awm ziah sin, khawiah emaw kal lawk te pawh ni ang. Ka thawhna rei lutuk tawh pawnah ka tei hawi char char a, mahse a kawngka sawta la nen a inkalh reng tho mawle. In dangah a riak zawk te hi ni mai lo maw? a rawn tih leh chuan ka meng phawk ta deuh. Chutin zan hi a riak bo mai mai ngai lo asin tih pah a ka va chhuak chu thenawmpa in chu tala nen a lo inkalh thlap mai nia. Tlem chuan mak ka ti ve deuh, amaherawh chu ngaihhan tih that loh Viauna tur thil erawh awmin ka hre lem lo a, a leng bo ve satliah ka ngai mai. Ka thiannu hi zawng kei ai mah hlauthawng leh chi ai hma chi kha a ni ve a, ka hrethiam tho e. Tuk chuan kan ei kham a, tih tur em em nei tawh hek lo. Kan pahnih chauh chuan kan inkat den ta ringawt a. Kan in leh vel chu a reh tha thin bawk a, kan thawm pawn a dun hle. Thawm dim vak kha tul mial tul miau hek lo le. Chutia kan lo rik dun ham ham lai chuan thil mak tak ka hre leh ta. Thil mak han ti ila keimah min ko thawm a ni zawk mah ang chu. Mipa aw ngei hi ni bawkin ka hre leh ta nghal a. Tlan engi chuan min rawn melh pah hian, Chu an koh che chu i chhuak dawn lo em ni? a rawn ti sap a. Ka lo meng nur zui nghal hle. Chutianga min rawn ko fak fak thei tur mipa leh nghal, helai hnaiah hmelhriat ka neih awm pawh ka hre lo. Panghaka kha chu a ni dawn der si lo. Lu thin nar nar chung hian, I beng chhe ri mai mai aniang deng tawh rawh ka ti zui nghal a. Tichuan engmah pawh sawi zui tawh loin kan den chhunzawm mawlh mawlh. Mahse rei pawh rial lo ang tih turah hian min ko ri bawk chu kan hre leh ta mai. Rang zet hian khum atang chuan ka chhuk thla sawk sawk a. Pawn ka va chhuak chu boruak a lo reh duk bakah ni lah chu a han sa tha em em khawp a, min pawh harsa zawk tak a ni. Kan chhak daih motor kawngpui atanga min ko thawm kha lo chhuak nia ka hriat tlat avangin chu lam en chuan ka dak chho ta vung vung a. Tan eng pawh chu lo chhuak ve thuaiin a rawn hawi kual nasa ve mai. Mahse mihring hmuh tur reng reng an awm loh avang chuan kan han in en leh he haw ringawt a. Min rawn melh pah a mit ko chhan ak chung hian mipa mawl deuh deuh hmelhriat lah hi i nei thei a, buaithlak ti hmukin inchhungah min luhsan leh ta daih. Kei thung chu ka ngaih kha a tha thei tawh hauh lo. Khatianga min rawn ko lauh lauh ngam tur mipa hmelhriat panga ka tih loh chu ka nei lo hrim hrim. He Aizawl khawpuiah hian chumi a nei vang erawhin chu thil chu thil mak leh hlauhawm angah kan puh thlu ngawt thei chuang hauh lovang. Tichuan pawnah rei fe chu dingin inchhung ka han lut leh chu tlan engi kha a lo ding khur nasa mai hi niin chu mai pawh ni lo panghaka nen kan indaidanna lam bang chu hawiin a lo ding khawng reng a. A chhan hriat tuma ka va pan hnai a dar ka han khawih chiat chu rawn phu phar awk Rawn phu phar awkin mitmeng vai ruai hian min rawn melh ta ngut ngut a, a la khur der der reng bawk nen awmdan chuan ka ngaih ti tha ta hauh lo mai. A dar a sawi nawk nawk pah hian, Tlani, hei, enge thil awmzia hi? Engvangin nge tiang hian i awm? Sawi teh, min ti hlauthawng em a, ka aw pawh a lawi rut mai. Chutah, hetah hian ka awm duh tawh lo, inah ka haw duh kim te, min va thah teh vatin a tih tak chul avang chuan ka awm a nuam lo zual a. A thil tawn chu ka hre chak zek zek. Rang deuh hian room ah ka lut, ka kai lut nawk nawk a, khumah ka thut tir a. A la khur der der reng mai chuan hlauhna min pe ve ngawt a, ka ngei lek lek zawk mai. Hei, min en teh, eng thil ngei hmuh a, sawi rawh. Chuan engmah hlauh tur a awm lo aw. Tanpuitu biak tur pawh ka hre teuh a nia, tiin ka tawng thlamuan pah mawlh mawlh a. Tui in tur te pe lehin tui in takah chuan a pangngai tan ta deuh niin ka hria, a mit a khap deuh fak fak phawt a. Hnuai lam enin a kut chu a khal niap niap a. Sawi rawh, eng thil ngei hmuh? Keima'n ka va fiah vek ang. Ka thusawi zawh chiah chu keimah ngei pawhin ka awi lo. Mahse, ka tih ngei erawh a tulin ka hre tlat bawk si. Chutah, Ai, engmah hmuh ka nei lo. Mahse, i thenawmpa inchhungah hian tawng bul bul thawm kha ka hria a, amah lah awm bawk si lo. Mak ka ti em a ni. Dawt sawi miah loh chuan nizan i mutthilh hnu pawh khan zawi te te a phun sur sur thawm hi ka hre reng a. A changin hla deuhah a tawng a, a chang leh khum bul lawk lawkah te khan a rawn ri leh thin a. Mak ka ti lutuk Kimte, in luah tur dang ka lo zawnpui ang che, hetah awm tawh suh. Tunah pawh hian min lo zui haw daih rawh a rawn tih takah chuan tlemin ngaihthat lohna min neih tir ve ta deuh. Ka hlau em tih chu hre lo mah ila. Nuam erawh chu ka ti bik ta chiah lo. Mahse, thil hre chiang hmasa uk lo va, chutia mahni in luah lai han rauhsan tawp mai pawh chu tlawmah hlain ka thiannu min sawmna pawh kha ka pawm ngawt thei ta lo a ni. Hawh, chutia i awm a nawm tawh si loh chuan ka va thlah haw phawt ang che, ti lehin ani pawh chuan eng dang sawi tawh lo hian min zui nghal a. An inah chuan rei pawh thu khawmuang loin ka let leh nghal vang vang. Ka bet hlei thei meuh lo. Kan veng ka thlen hnuah ka in pawh pan zui ta lo hian Pi Tluangtei te inah ka lut zui ta rawi a. Vanneihthlak tak hian an ni chhungkua pawh an lo awm kim thap e. Ni dangah pawh leng lut ngai hlei lo. Chutia ka hmel an han hmu thut chu mak an tiin an ri zui ve chul mai. Lehlamah an ni chhungkua hi zawng mi tawng duh leh polite ngang kha an ni a. Chutia min lo lawm chiam mai pawh chu a awm lo hran hauh lo. Ka duhte min lo zawh leh luam hnuah Kei chuan pehhel kual ve lo hian ka inruah chanchin te chu ka zawt ta ringawt a. Chutianga ka han sawi chhuah tak phawng vang chu nge ka hre lo. Mak tih hmel deuh tak hian an chhungkua chuan min en vung vung hlawm a, ngaih an ti tha lo hman teh e. Mahse rei pawh rial lovin Pi Tluangtei pasal Pu Rohluna chuan nui vur vur chung hian A engtia chutiang thu daih daih te min han zawh tak ni? I thenawmpa a tha vak lo nge? A thu hrimin an khua a va zin te kha a lo haw tawh reng reng em? a rawn ti ta daih a. Kei chuan thaw halh chung hian, Haw tawh e, a rei ve leh tawh ang reng. Mahse, nia sawi tur ting chuan a in lam atang khan thawm mak deuh hlek leh hriatthiam harsa deuh hi rawn chhuak thin a. A awm lo emaw tih lai pawh hian a thleng ta fo mai. Hriatthiam a har khawp mai ka ti deuh nuah nuah a. Mahni thenawm tirel angah pawh ka inchan deuh reuh. Nuam chu ka ti bik chiah lo. Mahse, dawt ka sawi bik tlat lo va, ka inthiam lo lutuk hran lo bawk. Pi Tluangtei thung chuan thingpui min rawn pek pah hian, I hriat sual mai mai ni lo maw? Khu inkhu a rei ve tawh ang reng a, tun hma atangin i thenawm pa tih loh chhungkaw pakhat khan an luah ve tawh a ni mai a. Chutianga i thawm sawi ang hria reng reng an awm pawh ka va hre lo ve aw. Tin kan hriat theih chinah khu in atang khuan ruang tak ngial pawh a chhuah awm ka la hre miah lo mai. I thil hriat te chu a va mak dawn ve aw a lo ti leh zung zungin pa ber pawh a lo inrawlh leh vat. Chutia i awm a nawm loh viau te chuan inneitute pawh zawt fiah chhin la, nangmah pawh helamah i tan hmun ruak a awm reng bawk a nia, inthlahrung duh reng reng suh aw, lo ti leh zung zungin midang ho pawh an lo bu zui ve tliar tliar a mai. A nuam lo duh ang reng. Mahse, ka ngaih pawimawh em em loh thu leh ka hlauh hran pa vak loh thu te pawh chu hrilh ve leh luamin rei pawh thu tawh lo chuan ka haw san zui ve ta a ni. Vanneih thlak tak hian Panghaka pawh a lo haw ve leh tawh a, a kawngka pui a lo inhawng huai mai. A kawngka pui a lo inhawng huai mai. Keilah chuan a remchang emai tiin kalpah chuan ka han dak lut ve zuai a, light a la on loh avang erawhin a lo thim deuh khap thung. Chu bakah khawnge amah awm tih pawh ka hre lo nen a reh thuap si a, a nuam lo duh ve ang reng. A hming te chuan han ko ve loh loh mah ila min chhang tur reng awm si lo. Dawr velah a kal zawk a nih te ka ring ta vel mai mai a. Tichuan ka lu nat em avangin rei pawh ko tawh loin in lamah ka pheisan a. Lut zui sawk sawkin ka mu zui ta daih. Ka lu mai ni lo ka taksa khawi lai mai pawh chu a na vel vek a. Ka mit lah ni se a thip vei phian bawk nen. Kei hi ka dam lo dawn a ni chiang mai tiin ka huphurh lawk hle. Damdawi ei khalh thuai Tumin peih lo zet chuan ka han tho chhuak a, hetih lai hian Panghaka pawhin thawm a rawn nei ve leh tawh a, mahse ka be duh ta lem lo. Damdawi chu ei sawk sawkin kawngka ka kalh tha leh thlap a, ka mu lum ta daih. Ka lu hai vir muai muai leh taksa nuam lo ṭhem ṭhum nen chuan min pawh meng ṭha peih lo hian ka maimit chhing deuh vang vang a. Ṭhenawmpa zai rut rut ri leh kan chhak kawngpuia motor lian tlan thawm zawng zawng te hre reng chung chuan ka lo muhil ta a ni ngei ang. Kut vawt zetin ka ke a rawn phih deuh lawp avang chuan ka thu chhuak hlawl mai a. Ka han in en chian nak chuan puan pawh ka lo sin tawh lo. Khum mawng lamah an lo tla khawm vek tawh mai. Keimah lah chu ka la huh chuap zui bawk nen awm a nuam duh lo kher mai. Tunge ka ke a min rawn pawt tu kha ni ang tih ka ngaihtuah chhuah rualin ka khur ta der der leh nghal a. Mahse ka damlo taksa chak lo thil hriat sual vel mai mai ni turah ngaiin Ka ngaih ka ti tha chawp leh ta zawk a. Tichuan, khum mawng lama ka puan tla chu chhar tumin zawi muangin ka zu ban ta de de a. Ngawite, khum hnuaiah chuan thil eng emawni tawlh lut zuk angin ka hmu tlat nia. Ṭe thatin ka thu kang nghal zuk a. Puan pawh chu ka chhar hman ta lo. Phawk fe hian khum mawng lam chu ka melh ta reng a. Thawm lah ni se a reh zui em em mai bawk. Engtia awm tur nge tih ka hre tawh lo. A fiah nan khum hnuai lah chu ka bih zui ngam aw zawng bawk si lo va, a vul a va lu hai thlak thuah hnih teh lul em? Ka tih ngaihna hre lo hlau ve tho bawk si chuan dim taka tukverh chu hawn leh rak rak pahin thenawmpa bawk chu ka ko leh ta ringawt. Min la chhang lawk thei lo leh nghal. Ka tawt up up ni maiin ka hria. Mahse, minute nga lo liam a ral lovang tih turah hian aw tham chhalin rawl a rawn chhuah ve ta a. Kei lah chuan rang lutukin ka thil tawn leh hriat te, khum hnuai tak ngial pawh ka bih ngam tawh lo thu te chu aw lawi zet hian ka lo hrilh ta zung zung a. Chu veleh ani chu rawn tho chhuak ni ngei tur a ni a ri deuh chut chut reng a. Rei lo te hnuah ka lo rin lawk ang deuh hian ka kawngka chu a rawn kek ta dat dat. Lo hawng rawh le. Keima'n ka rawn hnawh darh sak vek ang che a rawn ti tham leh thuak a. Khum atang chuan ka chhuk ngam angem ka hre lo. Mahse ka tih ngei a tul a ni tiin inseh ruh chung hian dim zet leh khur der der chungin ka ke chu chhuatah ka dah thla tan leh ta a. Ka ke in chhuat a deh rual deuh thaw chuan rang lutukin choka lamah ka phit phei nghal. Eng ber nge ka hriat chu ka hre lo, mahse engkim mai hi ka rap vel vek tawh. Khum hnuaiah chuan thil eng emaw tawm deuh reng turah ka ngai nghal hmiah bawk. Chu ber chuan min ti hlau ni pawhin ka hria. Panghaka pawh rang taka rawn lut zawm ve nghalin room ah a tlang phei ta thuak a. Kei erawh chuan room thlengin ka zui lut ve ngam tawh lo thung. Chutah room zar hliahna puan chu keu leh dek dekin amah Panghaka thil tih lai mek chu ka lo thlir khur ve ngar ngar bawk a. Ani erawh chuan khum hnuai te chu bih deuh thuak thuak pahin chhuat te chu a han beng ri leh vel thul. A lan dan chu ui leh zawhte hnawh bo tum ang hi ni berin ka hria. Rin lawk leh rin ngam ni chiah si lo ang deuhin khum hnuaiah chuan eng thil mah a lo awm ta hauh lo a. Mahse ka hlauhna erawh a nep phah chuang hauh si lo. Chu chu a hrehawm lai ber pawh a ni kan ti thei ang chu. Bathroom thlenga min enkual sak leh thuak thuak hnu chuan kawngka lam pan pah hian eng thil mah a nih dawn loh kha Kimte. Zawhte emaw sazu tih vel i misual mai mai a nih ka ring. Zanin chu i awm nawm theihna turin ka lo meng ve reng dawn nia, hlauh tur a awm tawh lo e, ti leh zung zungin min chhuahchhan a. Kei pawh ngawi reng hian ka lo bu zauh ringawt. A chhuah fel hnuah kawngka te chu khar tha lehin khum lam bawk chu tim dai hian ka pan phei leh a. Light ka awm ka on kim vek tawh tho avangin a eng tha phian a. Tlem chuan boruak boruak pawh a zia awm ta deuh e. Chu bakah panghaka kha ring lutuk ni si lo hian a zai leh rut rut tawh a, kan khum dahna hi in ep chiah a nih bawk avangin a zai ri chu ka hre chiang thawkhat hle. Chu ringawt pawh chuan ka awm ti nuam huaiin ka mu tha ve leh mai. Han thut tlai var ngawt dawnin ka khawsik kha a rawn awm leh tan tawh si a, ka peih i khaw si lo. Tichuan, mu meng kar chung chuan thil Chi hrang hrang ka ngaihtuah kual a, phone tak ngial pawh ka khawih peih hek lo. A khat tawk hian panghaka pawhin min rawn ko ve leh nulh thin a, mutthilh tum turin min rawn ti ve reng bawk. Ka dawi zep luatah midang mu tha thei loin ka han siam ta ringawt a, nuam lo ka tih bakah ka inthiam lo hle mai. Mahse enge tih theih ka neih bik chuan ka hlau em a ni. Ka harh leh meuh chuan khua lo var tawhin Ni pawh a lo tlang sang tawh hle. Chutih laiin ka khawchik erawh chuan min la thlah tha duh der lo thung a. Ka phone sana ka han en nak chuan chhun dar 12 hi a lo ri vu vu tawh mai nia. Tlan eng i miss call engmaw zat a lo awm bawk. Hna a ka kal loh chhan min rawn zawt dawn a ni ngei ang chu. Tin, chutih lai vek chuan thenawm pa pangha ka inchhungah chuan thawm ri tuk tuk leh tawng nak nak reng hi a awm reng a. Ka hriat dan berah chuan bungraw chawi kual vel leh au lung lung thin ni berin ka hria. Kei a damlo khawsik bengchhet zo ta langin an thusawi te lah chu chiang kuang pawn hriat theih zu han nei miah lo a. Ka hriat chian ve ber erawh a la leng thei ang maw? Kha hei pawh tih vel chauh chu a ni a. Va en fiah a eng thil nge an tih tih va zawt chiang tur tak ngial pawhin ka tho chhuak tha peih der si lo. Tun dinhmunah tak hi chuan damdawi la tur tak ngial pawhin ka tho peih lo a chhia chu a ni e. Mahse, ka rilru pangkhing erawh chu a ngaih a tha thei der lo thung a. Hlauhthawnna hlir hian a khat tlat mai. Panghaka chu sawi lawk pawh awm miah loin a insawn thut dawn em mawni le? Chutiang rilru pu te nih chuan min hrilh lawk ve te pawh ka lo ring kha a nia. Hetiang kaihhnawih hrim hrim hi a sawi ngai lo avangin insawn a duh ang tih ngaihtuahna pawh ka nei pha ngai lo hrim hrim. Chu bakah a insawn chhuak tak tak a nih vaih chuan kei hi engtin nge ka awm tak ang le? Helai hmun reh leh fal takah hian mahni chauhin ka khawsa zui ngam tawh dawn em ni? Tin, inluah tur lah vang nasa thin mai chi a, a awm chhun te lah na men loin an man a to bawk si. Engtin nge ka awm tak zel ang tih ringawt ngaihtuah chuan ka hah leh ta hluah hluah a, ka thaw deuh kawk mai. Chutia rilru tawt up up a ka lo inngaihtuah ve mek lai chuan motor tinung thawm hriain rei loah thawm awm zawng zawng pawh chu an reh zui ta duak a. He hmun fal leh reh takah hian mahni chauh a Awm leh turin min kalsan ta hlawm a ni maw? ka ti vawng vawng mai. Ka khua a harin ruak ta riau hian ka inhria a, a va hrehawm teh reng. Mahse, ni khawdul reih ruih leh chawhnuam boruak uap churh te chuan ka taksa natna te chu rawn tuam zui hlup hlupin min sawp chau zual hle a, hriat loh karin ka lo muhil leh ta daih mai. Mumang maksak leh nuam lo em em hlir ata chu harh chhuak leh zawkin khua a lo thim chhulh tawh thung a. Ka ni khat hman ral dan mawlh chu ho ka tiin hrehawm pawh ka ti na rawh e. Eng pawh ni se damdawi ka ei ngei a tul a ni tiin ka tho chhuak ve ta hram a. Mak tak mai hian thenawmpa thawm chu ka hre leh ta mai. Ding detin a thawm chu ka han ngaithla leh lai lawk a. Faifuk rut rut pah a chhuat vel a tei kual thawm ni hian ka hria. Phur zet hian pa nghak ka han ti tham tiak a. Chu veleh a faifuk ri chu tawp zuiin thawm a reh leh hmiah. Mahse, reilote hnuah awki zangkhai fe mai hian, Kimte, i dam lo em ni ka nau? I thawm a reh riau mai a, a rawn ti ta zung zung a. Kei thung chu ka lo thaw huai thei. Mahni chauh a awm tur riakah ka lo indah tawh laiin Panghaka la Panghaka a la awm ve reng tih ka hriat chuan ka lawm em em ringawt mai a ni. Anih chuan chawhnu lama ka thawm hriat zo zai te kha engtihna nge ni ta ang? Ka beng chhe ri leh ka mangchhia mai chu ni thei lo tih ka chiang ve in ka hria. Amah Panghaka hi zawt tawp ila tha ang tiin chawhnu lama thawm awm zo zai te kha ka han zawt ta ngei a. A lo nui deuh huk huk a. Kan khaw lama ka thiante nupa in ka bungraw hlui thenkhat an rawn khawm a nih kha. An in dang ve tan dawn a kha a rawn tih leh lek phei chuan ka tha zui sawng sawng. Tichuan damdawi te ei pahin kan titi chho zel a. Ka na te pawh chu zia awm huaiin ka hre thei nghe nghe mawle. Chhun lamah ka mu nasa bawk a, ka damdawi ei in hna a lo thawk tan bawk nen ka mut a chhuak theih ta der lo mai. Khum bul tukverh chu hawngin ka dak zui vauh vauh a, kan kawmthlanga rawkung ding thelh sung mai, thlihna chhem rik sung sung te chu enin a thawm ka ngaithla pah vel mai mai a. Hetih hun lai hi zan dar 12 vel chu ni tawhin ka ring. Panghaka erawh a reh leh thap tawh. Ka tih tur hre lo, muhil thei bawk si lo, khawhar tei vel chuan Tal vel chuan ka phone hmet engin Rinnunga ka han call harh leh a, hetiang hian ka duh hun hunah ka call harh ringawt zel mai si a, min ning ang chuan a khawsa ngai hauh lo thung. Tin, tawngkam vin leh ngaihthlak nuam lo min hman khum ngai lo bawk a, heng te tak hian amah ka duhna a ti zual lo thei thin lo a ni. Chutia zawi te te a ka bialpa nen kan inbiak sar sar lai chuan thawk leh khatah nui kur kur thawm ka hre leh ta a, kan ngaihthlak chian leh hnu pawhin patling nui thawm ngei a ni tih ka hria. Ka chim deuh sung sung thei. Ka khur zui leh der der a, nui ri lo chhuahna lah kha ka rin loh leh mak tih turin ka khum ep chiah pangha ka mutna zawn atang chuan a hla ni leh zel bawk a, ka rap zual ta kher mai. Ka melh ngut ngut a, a nui ri chu ring tual tualin a hnuah phei chuan a tap zui ta hial nia. Ka hlauh luatah ka phone lah chu ka khum leh bangrel inkarah hian ka thlauh ta daih mai lehnghal a, a va han buai thlak thin tak. Chutah ka phone thlauh chu han ban tumin khum kil chu ka han zen thla teh ngut a, engmah zu hmu zui tawh hek lo. Kut khur dar darin khum hnuai te chu ka theih chin chin ka han dap ta chiam a. Chutih lai pawh chuan thawm kha la awm ve reng thoin a rikna chu a sawn duh der lo leh nghal. Panghaka chu thei leh thei lo hian ka ko pah reng bawk. Mahse chhangtu ka nei chuang der lo nia. Awle, ka phone ni awm tak chu man fuh ta hlauhin ka la kang dawn chiah tihah thil dang engmaw tak hi ka khawih fuh leh ta. Ka kut chu ka la sawn zawk a, phone pawh chu a hma ai hla zawkah a per sawn leh ta daih mai. Tap thawm leh nui ri inkar thlak chhen lah chuan min la hual vel reng bawk nen, hlauh nen, thinrim nen ka inseh ruh ṭung tawh mai. A khat tawk hian Panghaka chu ko reng tho mah ila min chhawntu reng an awm thei lo nia. A mu hlum ta mai em ni aw ka ti hial a ni. Tawp rawh u, tawp teh u, tia au tuar tuarin khum aṭang chuan khur zawih zawih hian ka chhuk thla a, ka ṭap pur mai bawk. Hlauh thinrim tha nen atang kawpin ka khum lian lem lo tak chu ka han chawi sawn ta nawlh mai a. Ka tum angin ka khum hnuaiah chuan eng thil mak leh danglam mah hmuh tur a lo awm hauh lo. Ka phone erawh chhar zui thuaiin pawnah ka tlan chhuak nghal a. Pangha ka in lam ka han thlir nak chuan pawnah tala lianpui hian a lo inkalh bur mai. Hei hi thil thei a ni lo. Kha leh chen kha zanah pawh thawm ka hria alawm le tia phun zui mawlh mawlhin hlauh pawh ka sawi thei tawh lo, ka hma zawnah chuan ka kal mawp mawp a, Pi Tluangtei te in lam ka pan dawn a ni. Khua lah chu rin ai taka a lo vawh vur avangin kei boxer nen chauh a kal chhuak ta chu ka khur a, ka ka khur a, ka khur chhe lo chauh a ni. Hetia Pi Tluangtei te in lam ka pan chhung zawng pawh hian ka hnungah min zuitu awm ang tlat hian ka hria a. Ka ke pen rual a pen ve zelin ka din rual chiah hian a thawm a lo reh ve thin bawk. Lehhawi meuha hnung lam ka han thlir tak ngial puiin ka kalna hnu kawng te chu a lo thim phei vek a, eng thil mah hi hmuh tur a awm lo mai a ni lo. A reh hian a reh tlawk tlawk. Tichuan chak zeta kalin pen chhawm vel ka pen leh ang tihah Vanneih thlak tak hian ka kalna tur hmun Pi Tluangte te in lam Pi Tluangte i te in pawh chu ka lo thleng ve ta reng mai. A lo reh thiap a, ni e, tun hun hi mi tam zawk mut reh hun ni tawhin zing lam dar khat a ri tawh hial ang chu. Tunah hian zah ka sawi thei tawh lo. Hlauh luatah ka lu a chhum lo chauh zawk a nih hi. Kawngka ka kik karh karh hnua an rawn hawn chuan ka tap lo chauh tawh. Vawt tih lutuk vanga inkuangkuah hlan chungin ka lo ding khur a. Chutah min han hmu zet chu an phawk nasa nupa teh e. Nu zawk chuan inchhung lamah min kuah luh sawk sawk pah hian, Enge thil awmzia tun ang hun hunah buaina i tawk tihna em ni? Ti sar sarin puan lum hi a rawn la leh vat a, min sintir sawk sawk bawk. Pa zawk Pu Rohluna thung chu ka hmaah thuin a lo ngawi reng a, a mitmeng atang erawh a ngaih a tha vak bik lo niin ka hria. Engmah phei chu a sawi chhuak lem lo thung. Ngawih reng theih ni tawh hek lo le, anni pahnihlah chuan min en kar mai si. Mahse, ka thil tawn rap awm leh maksak tak tak te ka han sawi chhuah dawn tak ngial pawh chuan hlauh luatah ka mittui chu an rawn tla zel mai ka sawi chhuak hlei thei lo. Chutah Pu Rohluna chu rawn tawng chhuak ve in zawi deuh sup leh vawt ruih hian I thenawmpa in i chungah thil tha lo tih a tum em ni? a rawn tih chuan ka va melh zawk a, ka lu ka thing zui leh nawk nawk. Ka la inhnit faih faih reng leh nghal. Ka awm dan vel chuan a ti bang bo hle tih hriat tak hian an inmil leh ralh thin a. Kei lah ka la tawng chhuak hlei thei mang si lo nen hrehawm zawk tak a ni. Mahse nu berin zaidam zawk a. E khai insum reng reng suh, hmanhmawh a ngai lo a nia, kan lo nghak reng ang che. A rawn tih takah chuan insum thei loin ka tap chhuak ta bawrh bawrh a. Ka tah zawh meuh chuan ka thawl hawkin ka hria. Tichuan, zawi muangin thil thleng engkim te chu a za vaiin ka hrilh ve ta vek a. Pangha ka bungrua te pawh an rawn la ni awm a ka hriat thu te pawh kha hrilhin Pi Tluangtei chuan phawk fe hian, A lo nih chu mawle, keini chhungkua lah zanhnih riakin kan lo lamah kan lo kal ve kan lo kal vek mai si a, chutiang pawh kan hre ve reng reng hleinem. Mahse, chumi hnuah pawh amah nghaka nen chuan in la inbe tho tihna maw ni a? A rawn tih leh chuan ka lu ka lo bu nghat nghat a. Kan inbiak reng thu leh hmel erawh kan inhmuh zui loh thu ka hrilh ve. An check zui tlak tlak mai. Pu Rohluna thung chuan ngun taka thil ngaihtuah hmel hi puin a lu a rawn bu ve nghut nghut a. Umm, eng pawh ni se zan in chu hetah Mami bulah lo riak ve phawt la, naktuk lamah tih dang kawng dang kan dap dawn nia. Engmah hlauh tur a awm lo aw, hetah chuan khawia thlarau sual leh bawlhhlawh mah an lo kal ngai lovang rawn ti dap dapin amah chu ka lo en kar a. Ka thla pawh ti muang suai suai thei. Tin, Pi Tluangtei pawhin an pa thu chu lo zawm ve vatin kei chu an fanu Mami bulah min mut zui tir nghal a, ka lawm ve khawp mai. Tichuan, Zankhua a buai lo leh mumang tha lo pawh nei chhunzawm tawh miah loin thlamuang takin ka muhil zui ve ta a ni. Hahdam leh thlamuang taka mut thilh theih tluk hi a lo awm tam lo ve. Khawvar hnuah erawh Panghaka chungchanga kan thil tih dan tur te chu relin a hmasa ber atan Panghaka chu Panghaka in chu luhchhin phawt kan duh ta a. Ka in kalhna chahbi leh pangha ka chahbi hman lai hi a inmil ve tho avangin ka chahbi chu a kawng ka hawn nan kan hmang dawn a ni. Tichuan, tukthuan pawh an kiangah kil ve zelin chaw ei kham ve leh Pi Tluangtei te nupa nen kan pathum chuan kan in lam pan turin kan inzui chhuak ta nghal a. A ruk tak chuan ka hreh tawh takzet, ka ṭih ngawih ngawih zawk ti ila a sual tam awm lo ve. Hna ka kal loh rei tak deuh avangin tlan eng ilah khan a khat tawkin min rawn call ve chhen bawk a, biak pawh ka la be mumal hman meuh lo. Ani lah chuan thu pawimawh hrilh tur che ka nei a lo ti ve sek a. Eng pawh ni se call ah chuan hun kan la neih loh em avangin text message lo hnutchhiah zawk tur chuan kan inti ta ringawt a ni. Pangha ka in chu Ka chahbi hmang chuan kan han hawng ta a le, ka meng phawk nasa ta mai. Ka rin lo lutuk hian a inchhung chu a lo ruak huai mai. Chu inchhunga bungraw awmsa, thutthleng sei chhe tawh tak pakhat leh khum ding awn deuh bei bui tawh tih chauh lo chu eng thil mah hi a lo awm tawh lo va. Mak tak a ni mak tak. Chutiang bawkin Pi Tluangtei te nupa pawh chuan mak an tih thu ringawt an sawi cham chi mai. Pu Rohluna zawk chuan khum chhe tawh tak chunga thut thlak hnawk pah hian zawi supin, Heng hi thil ni thei a ni dawn em ni? Nimin chawhnu lamah bungrua rawn la thawm ni awm tak i hria a, a zan lukah lah nghak a khawsa thawm vel i la hre leh bawk si. Tunah ti hian a tih lai chuan kei chuan rang zet hian, Aw, a eirawng bawl thawm pawh ka hre ngei alawm, a faifuk ri te zawng zawng nen ka lo ti a. Pu Rohluna bawk chuan chiang zeta min rawn melh leh kawk pah hian, Kei chuan nghaka kha ka hmuh lohna chin a rei tawh khawp a, helaia i rawn insuan luh hlim rei vak lo hnu atang khan a haw tih thawm hriain khami chin kha ka hmu leh ta reng reng lo. Aizawla awm lai na nana hi chuan a hna kal tur emaw a haw lam tal hi chu ka hmu fo thin kha a nia. Thil han awm kual vel dan hi a mak dawn khawp mai. Tute emaw a chanchin han hre deuh tur hi zawh chian chu a tul a ni, a tih takah chuan hlauhna hlir hian ka khat zui a, ka mittui a tling zui leh piau bawk. Eng ber chu nge min ti hlautu tih hre lo mah ila hlauhna hlir hian ka thauah min rawn man tawh thung si. Pu Rohluna thurawn angin chawhnu lamah chuan an fanu Mami nen kan inneitute Laipui tlang lam pan chuan kan innghalh khalh chhuak ta hmiah mai a. Chanchin eng emaw tak an lo hriat tak hlauhin tia kal ve mai kan ni nghe nghe. An awmna chu thlengin ka hmel an han hmuh chuan min lo lawm thiam hle a, mak an tih thu te pawh an lo sawi luam mai. Tichuan, khawmuang tawh loin kan kalchhan dik tak te sawiin panga ka chanchin eng emaw tal an hriat leh hriat loh te chu kan zawt ta a. Ka ngaihbel nge chu ka hre lo, khatia zawhna ka han zawt zo chiah tih khan an hmelah mak tihna hmuhin chi ai hmel hi ka hmu tel thei tlat. Nu zawk phei chuan ka ho chung hian min lo en reng nia mawle. Rei vak lo chhung kan ngawih thap hnuah pa ber thu rawn sawi chuan min va han ṭhawng teh reng em. Khu in i rawn luah hlim a, panga ka zin thu kha i la hre rengin ka han ring a, a tih laiin kei chuan lu ka lo bu zeuh a. Khami ṭuma a zin kha i sawi angin a lo haw leh tawh reng reng lo a ni tih hi hria la ka va duh em? Ka lo meng phawk nasa kher mai. Chutiang bawkin ka nau hruai Mami pawh chu a hmelah mak tihna hlir ka hmu thei. Ka khur zui nasa lutuk. Ka thup bo thup bo tum hram hram mah ila awmzia erawh awm lo. Tin, ka inpet fuh. Khami tuma a zin kha i sawi angin a lo haw leh tawh reng reng lo a ni tih hria la ka van duh em? Ka lo meng phawk nasa kher mai. Chutiang bawkin ka nau hruai Mami pawh chu a hmelah mak tihna hlir hi ka va hmu thei. Ka khur ru zui nasa lutuk kha thup bo tum hram hram mah ila awmzia erawh awm lo hle. Tin, ka inpet ruh fan fan ringawt bawk. Aw khur der der chung hian I sawi awmzia chu panghaka ka lo hmuh leh biak fo thin kha a thla mai tihna maw ni a? Dawt chu i sawi si lo maw? ka ti chuai ta raih mai. Nu zawk chuan min khawngaih hmel tak hian min lo en ngawih ngawih tawh a, sawi tur a hriat loh hmel kher bawk. Chutah pa zawk bawk chu rawn tawng chhuak ve lehin, Ka hre lo le, mahse ni e, khatia a haw ta kha ram lamah feh tur ang taka kalin zan thum chu a va thang bo ta ngei a. An khaw ho phei chuan ram a riak a nih ringin ngaihṭhat lohna pawh an lo nei lem chuang lo a, an ngaihsak zui lo tihna a nih ber chu. Mahse, nilei lai a thang bona tihah chuan an khaw tlangval pahnih ram kal tur te hian thingkung a lo a lo inkhai hi an va hmu ta mai a ni. A bak i thil tawn leh hriat te kha chu awihawm loh viau dawn mahse a tawngtu i ni miau a, sawi theih kan nei lo. A ni e, chu aimah chuan a boral thu hi in lo hriat ve vek tawh zawk kan ring hrim hrim a, chuvang a nia engmah thu leh hla pawh kan rawn neih miah loh ni. Tin, a bungrua rawn la tute pawh kha a chhungte ngei an nih kha. Sawi ta zel ila, i ngaihtuah dan a ni em tih chu hre lo mah ila, in pawh khu i luah lum zui zel ngam loh a nih pawhin keini pawhin sawi buai kan nei lo e aw. A rawp chhe ve tan tawh bawk a, chhiah darh vek a, a thar sak leh te pawh kan lo rilruk ve tawh hrim hrim a tiin a lungui lo zawk emawni aw ka ti hial. Mahse, a thlirna tlang atang chuan a awm ve viau mai, in neitu an ni a. Chutianga mahni in leh lo ngeia thil danglam a thlen thu an hriat kha a neitu tan zawng a lawmawm teh chiamin ka ring lo khawp mai. In neitu pa in a hriat ang ang a han sawi takah chuan kei chu ka hul vek ni maiin ka hria, sawi tur reng reng hi ka hre tawh lo. Nge sawi tur ka hre teuh a, ka sawi chhuak thiam lo zawk ni ang tih pawh ka hre hrang tawh tawh lo. Mak tihna hlir hian ka khat a, hlauhna chuan hmun chang tho mah sela, ka mak tihna chuan a la chang sang zawk fo mai. Tin, hetiang thil velh hi ka pian hnu lamah kei hian ka tawn ve pawh ka lo ring phak ngai lo zawk a, tawn fo atan lah ka duh bawk hek lo. Chau zet hian Pi Tluangtei te inah bawk chuan kan lut leh rawi a, ka in lamah chuan mahni chauhin ka thleng thla ngam tawh lo hrim hrim. Anni chuan chanchin te min lo zawt zung zungin Mami zawk khan engkim thil thlen dan te chu a sawi ta zung zung a. Kei erawh ka la ngawi reng a, ka tawng chhuak hlei thei hrih mawlh lo a ni. Chutia chanchin kimchang an han hriat takah chuan pa ber tih loh midang zawng kha an lo phu dual mai. Mak pawh ka ti viau hran lem lo. Chutah pa ber chuan lubuk nghat nghat pah hian, Awle, thil awmzia engkim kim tein min hrilh hmasakna atang khan hei hi ka lo rin dan sa deuh a ni tawh a. Nghaka kha pa tha tak mai niin, mahse chutih rual chuan pa vanduai tak a ni tel a. A nupui fanaute khan motor accident a an boral san tak atang khan amah hretute sawi dan takah ngai hi a awh thei tawh lo a ni ber a, a khua a har em em reng a. Pa tawng duh tak ni thin kha pa ngawi chawi berah lo changin pa zaidam leh thin nel tak ni thin kha pa thinchhia leh thinram takah a lo chang zo ta a ni ber ang chu. Tihian a nupui fanaute a ngaihluatah khawvel hi thlahlel zo tawh loin ama nunna ngei chu a la ta a ni si a. A khawngaihthlakin a chungchangah hian thil dang a inrawlh ka ring thei tlat lo hetah kher hi chuan. Chuvangin Kimtei pawh i thil tawn engkim kha hriat reng tlakah ruat tawh lo la. I panghaka kha a khawngaihthlak zawk a ni tih chiah hi ngaihtuah tum la, i hahdam mai ang. Tin, thil dang daih, inneitute sawi dan takah in pawh khu mahni chauh chuan luah zui chi a ni tawh dawn lo bawk a. Khawvar hunei bungrua te senghawiin hetah hian i duh chen chen i khawsa ve ang a. Kha lam kha chu i thuneihna a ni tawh awm e. Lo lungngai miah suh kan awm reng hi. Ti dap dapin a thusawi te chuan ka ngaihtuahna an ti kal thui hle. A sawi ang tak khan Panghaka chu han hlauh zui viau pawh tum mah ila khawngaih lamah a kal zawk daih. A nun kha a ruakin kan hriatpui miah loh khan a lo khawhar ru ve ngawih ngawih thin a ni tih te ka ngaihtuah chhunzawm ta neuh neuh a. Tichuan, zanriah ei fel hnuah rei lo te ti ti ho lehin Mami nen chuan khum lam kan pan dun ta zawk a. Tun hnaite hi ka buai ve ta deuh bawk nen phone pawh ka khawih tha mumal lo kher a. WhatsApp ka han en nak chuan chat engmaw zat hi lo awmin chung zingah chuan ka thiannu Thanengi message chuan ka mit a la ta chat mai. Ka thiannu Tlanengi message chuan ka mit a la ta chat mai. Hawng nghal vatin ka chhiar zui nghal vat a. Ka hriat hnu vek ni tawh mahse ka mak tihna erawh a la pangngai reng tho. Tlanengi chuan, Thiani, i chenna hmun kha a rang thei ang berin i dam fel ve leh chhuahsan la ka duh. Kha hmunah khan mihring ni lo, thil pangngai lo, nangmah chenchilhtu che an awm tih ka hria a ni. Dik taka sawi chuan ka rawn tlawh ni che pawh khan Ngaih han tih thatna tur thil reng reng ka hmu lo. A chhan pakhat pawh i thenawmpa bia anga i inhre tlat te kha a ni. Kei chuan khatih lai khan betu i neih awm reng reng ka hre lo va, nangmah zawkin min fiam emaw ka ti hial asin. Sawi ta mai mai ila, in kan thlen ruala i thenawmpa chenna lam ka va thlek phei pawh khan ani chu a kawngka pui pawh tala nen a lo inkalh tha thlap a. Mahse, inchhung kan luh atanga rei lo teah Tikhan biak nei angin i awm leh rauh si a, mak ka ti khawp asin. Engpawh ni se type duah tawh lo mai ang, engkim chu hmaichhan ngeiah ka la hrilhfiah leh vek zawk ang che. Lo dam la, i insawn theih hunah min rawn hriat tir vat dawn nia, hetah kan bulah i awm ang a, ka chhungte pawh engkim ka hrilh hre tawh a, an rem ti teh mai ania. In luah tur tha tak zunpui tur che pawh an hual an hual hmel nia. In luah tur tha tak zawnpui tur che pawh an hualh hmel chuan i hman hunah min lo call ngei ngei la tih thu hi a lo ni a. Ka hlauhna, mak tihna leh lawmna te chu a inpawlh sawp ta nuaih mai. Hetiang hmunah hian thian tha leh thenawm khawveng tha tak tak te hi an lo va hluin thisen a inzawmna awm hauh si loah pawh chhungkhat laina hnai ang maia awm dan an lo va thiam tehlul em. Hetiang mi hi chuan Pathian malsawmna hi dawng ngawih ngawih bik se ka ti thin. Anmahni mihringpuite tan hian an hlu ve em? Awle, tikhan a lo tawp leh ta. Thawnthu min lo ngaihthlak sak tute zawng zawng in chunga lawmthu ka sawi a ni hman nuam vek ule. Tin, chhiar lai khanin ih dik lo deuh khatiang kha a lo awm thin a. Umm hei an ziahnaah hian ih Ze ke tur ze lo ni ta te engmaw khatiang kha a lo awm ve nuai mai thin a a thenah hian chuvang chuan ka han chhiar dik lo ve leh zeuh zeuh thin a han cut vel hi a lo buaithlak tawh thin si a khawngaih takin min lo hrethiam hram dawn nia.